ole voina chuan strawberry an kol dan hi tlema zawng ka lo sui le anga ka duh ain ka video hi a rei thina en te pawh lo nin awm mai thei a masingin lo en ning lo hram ula min lo clear thin tu te zawng zawng chungah in zawai chungah lawn thu ka sui a hei strawberry hi in hung a hei hi nikum ka birthday a kan pa ina strawberry pot atana min present ani a ka ngai thu em em a nikumah kha chuan tah hian kala nei rah lowa kumin chu nei rah ngei tumin hma kala a ka fa te hian strawberry hi an du em em a fa pathum ka nei a te tak te ten ani a upa ber hi kumkua ania dotu hi kumruk ani a ata tu leh hi te ber hi mipa ania kumthum leh thlariat mi ani a hi in hmuang hian strawberry hi tlem tlem hi inchungah han ka dah ve a hei ti han a hnungah lamah te hian bean te tiang ka ti zam a bean te ka ti zam ve thluah nih chu maw hei ti hian ka ti ve nih chu ka fa te hian strawberry rah hunah hi chuanin keima thar ngei hi an ei a hrisel tha takin an ei a hei strawberry vek ani a theih phei chuanin seasonal hi ani ve deuh wang hian strawberry hi kum tlawn hian hei chuan kala ti rah thei lowa pawna ka dah wang hian ani kumah khanin ka bei ve nasa lutuk a a rah loh hun lai a rah tir tum khan greenhouse hi mini greenhouse hi ka nei ve a mahsengin miram te angin a temperature set te hi a har ve ni chu maw chuwang chuan greenhouse hi keima experience ah chuan ka duh tam mek lo a kuminah pawh ka ti tam mek lo greenhouse ah hian nikumah khanin lei tha te kan pe ve a khantia lei tha ka han pek khan greenhouse boruak lo lum nen keima greenhouse ah hian net ka hmang full box hi lo a puan chi nge sil polin ti mai la greenhouse puan ang kha ka hmanga lum ve thin lutuk ani chu ni sat lai hi chuan khawang khan an pul ka ti mai an pul veka an toya ti khan an eng rup an rawa tiang khan awmwang khan greenhouse ah kha chuan eng tham ah ka thar ta lowa thar loh mai pe lama an thi vek ni chu maw chuan ti hian kumin chu open air ah hian ka sawn pung ta vaka kumina fur lai rawn zam chhuak kha hei tunah hianin fur hi a tawp lampang ani tawh a kumin kumsang hnih sawmhnih pahnih hi fur hi a rei em em a nge october ah pawh hei ti hian fur pui lutuk an kan la awm a ti hianin kumin chu rah pawh kan rah tlai dawn nih hi chuan ka enkawl danah chuanin a hnah hi a hnuai lampang hi ka bal zel ta nih chu chuan lei tha ah hian strawberry hian lei tha an ngam ka ti mai an ngam em em a leiah hianin hei lei tak ka hmang ani chu maw ki chuan lei tak ka hmanga hei hu lei tak hi ka hmanga chuan lei hi ka hai phuta ka ti phuta ka chau phuta chuan hetia fur a han zawh hian lei tha hi ar ek ka hmang ani chu ar ek uptawih sa thisa hi a lei hemi a len ang pawh hian tih theih lowa chuan chu hmun nei zau te kan ni lowa a len ang hian tih chu ka duh lutuk thina mahsengin a len ang pawh hian tih theih loh ta chuan tihan a kar karah hian a hnah hnuai lam chang ka bal vek phawta chuan ka cho phuta a lei hi lei tak ka hmang ka tih chu maw lei takah hian an dam rei duh ber min ka hria chuan lei tha chuan ar ek dip ka hmang ar ek dip thasa thisa hi ka hmanga chu chu an ngei em em ani chuan hemi strawberry fur leh a kum leh fur hma zawng hi chuan an rah char char a lei tha hi a kha tawkin ka pe thin ani chu chuan an rawn rai puar ka ti mai a kung hi a rawn thau thur thur a chutia ka enkawl hnu chuan an rawn par an rawn chhuah a an rawn rah duah duah a duh tawkin ka fa ten eitur an nei thin ani chu strawberry chu chuan hei kumin pawh heng te hi kumina ka sawn pun hlawm an ni a chuan hei thlo fai te pawh an ngai tawh a fur te zo dawn a ka thlo fai dawn ani chu chuan ka thlo fai anga fai takin ka tianga chuan fai takin ka tih zawh a lei tha ka pe anga tui uluk takin kan pe anga tui hi an duh em em bawk ani chu strawberry hian tui tha an duh em em a tui thiang hlim hlir ka pe a eitur ani awang hian chu chu ka enkawl dan ani a nakinah ka lo ti lang zel lang ka enkawl dan leh a hnah ka bal dan te hetia a zam duah duah te khu ka pot chhum vek anga ka enkawl dan ka lo ti lang leh anga in lo thlir anga chuan chhang chhenu te pawh in awmang ka channel lo en tu ah chhang chhenu lo tan te pawh hetiang a rah te hi ice cream siam nan te pawh a tha em em a mahni thlai rah ngei hmanga ice cream han siam te hi fa ten an hlut duh a chuwang chuanin kinah a rah atangin ice cream te kan rawn siam anga kan rawn ti lang leng emaw chu chu pathian in ram tih chuan tha tak a thar leh kan tum ani fa te hlawm tih takah
kan lo phura kan pa po hanin phur puya tuite min pek saka manin tlaya tui kan pe a tikhan that takin ra an chu ani chu mi ta le ngai me lewin kan om ve thin ani chu hi strawberry hi kumli nga lai ka lo ti to boka a tera chuan te takte in pota te kan nei a hei hi mi hrang hrang po ka pui chhuah ve nual to a changin ka pota ka hral pa boka a then chu ka pe a tiang te khan ka pe pung ve ni chu mo chuwang chuanin strawberry ringot ti pe tan po ei zon na tham alo ni le zela chuwang chuanin mi taima tan chuan ti tur hriat tam ani chu mo chuwang chuanin tu te po hian kan thawng tok te te a hianin taima ila taima ila ti me ka taima po ka ti chuang lo a ril ru hi pe ila ni ber mai chu chuwang chuanin kan ei khop hi chu lo thar ve le me don ni chu mo kan lo enzel don ya ka enkol dan te o khoi an ngai lut tuka e ei tian hei tuna po nak tu ka khoyang hei parten tum ve than ni hi hei thadon lut tuk ra le treu maya mam don ne strawberry he te hi lo mia mia mai ma le ra thak oi mom mia mia mai van bon em mà mama in chung lo na chak boka lo mia mia mom mia mia mai bon ani na wa hi lal bon chiang à cái mà là hơi tệ chứ à mông rắn men mông rắn tè này sao đây mông rắn tè lâu hơi đủ lâu Bốn anh nhìn đâu có ý thức gì đâu.